Le hei ih tunah hianin Korea ah Mizo community a hruaitu te nen kan ti ti lawk dawn a hei Korea ramah hianin ih October ah ni ni hnih ah 2025 khan rawngbâwl turin kan kal a tichuan ih nili atangin mi kha kan ṭan kha nili zan atangin ka hria a ah kan thleng a kan ṭan a crusade te kan ṭan a chuta mizo ih community hruaitu te umm umm hei tha tak tak mai lo awm a kan titi ho dawn a a hlimawm lampang te pawh kha ih. A tam viau tur a ngai ta ila, kan rawn thu tak reng run dawn lo a, hei committee hruaitute hi an tha khawp mai a, kan hlim dar dar thin khawp mai a, chuvang chuanin min lo thlir sak tluan thak ula tih kha ka rawn ngen hmasa duh che u ni. Tichuan ih a hmasa in hei ka heti lampanga ka ding lampanga thu hi ih president Mizo community Korea Mizo community a president ni lai a ni a, tlangval. Keini chuan khum bawih te kan tia, khum te te kan tia hei. Chuan a duh duhin em mai amah hianin introduction hi rawn nei phawt sela. Chuan chumi zawhah hei secretary ka bul a ka ka vei lampang ami hi kan sawm chhunzawm leh dawn nia. Han i duh duh danin tlangval eng nge vacancy awm em tih te pawh kha sawi thiang vek tur a ngai ta ila. Nia hei ka hming hi Hrangthan Khuma a nia. Mahse tam zawk chuan Khuma te min tia chuan tlema Min hmelhriat tha te leh min duhsak tu te hian khum bawih te min ti a, chuan kei hi Khampat number two Mizo veng atanga kal ka ni a, 2017 July ni 18 ah Korean hi ka rap ve a, chu chu tlemin i zawhna mai bakah khan kan sawi zau duhna chhan chu Korea ramah anga tinge Mizo thalai te leh Burma ho an awm ve ngawt tih ah khan kan ram hi ram hnufual a nia. Chuan Korean hian ram hnufual ka hriat sual loh chuan ram 13 vel hi Labour General Worker ang hian an ko ta. Chuti laiah chuan construction te, manufacture te chuan agriculture lampang te hi an ko a. Chi thum a ni thin a tun hi an in update leh tawh ka hre chiang tawh lo a. Kan kal hun chhung te leh kan zir hun chhung te kha a lo rei tawh vangin chuan Korean lehkha hi kan zir a. Chuan tikhan kan zir a Korean ho in in exam a awm dawn e an tih ah khan exam form kan ti mai ta chung chu kan lei ta dollar khan khang lai khan dollar cheng nga vel niin ka hria dollar nga vel niin ka hria ka hre sual mai thei a lo rei tawh deuh a chuan kan lei a khami kha kan han fill up kha kan office ah reng hunah sawn a ngai ta chutlaiah chuan khami. Kan exam na theihna dilna lehkha kha kan theh lut a ni deuh ber mai. Chutlaiah chuan kan tih hun lai khan mi sangkhat leh zariat velah khan mi zaruk leh tih vel chiah kha kan pass ta. Chulaiah chuan Pathian zara pass ah khan kan tel ve hlauh a. Chumi kan pass zawhah chuan skill test an ti leh ta. Chutlaiah chuan interview te leh physical te test te a awm ta chuan medical test te kan nei a chutlaia a tling kan mark te nen khan work permit kha kan apply a. Aw in exam leh in zir ber kha language a tawng a tawng a ngau ngau nge lehkha dang a subject dang a in zir tel a lehkha ah khan maw hei an ram dan leh dun te chuan hei thil nuihza thlak deuh mit siai loh tur tih thleng te khan ih kan ramah chuan chumi mit siai chuan chumi case a awm tih ang te kan zir chip chiar mahse kan zir chip chiar viau nan ih a rang tur ang khan kan zir tawp thil kha kan kan vel hman tak tak lo amaherawhchu an ni chuan duh ber chu an ram thil kalphung te an chawlh te leh an huat zawng te kan hria a helaia kan luh khan bo lutuk lova kan nun kan hman ve theihna tur khan khang khan kan zir a ni deuh ber mai. Chu chu ka han sawi zawm leh ang. Khami ah khan keini hun lai te kha chuan han ti ila tawng mawi lo ni se a mark tha tha kal hmasak kha a ni lo. Kan form zawng zawng kha Korea an thawn lut tawp a. Ka in exam ni ah pawh chuan Burma ho kha ih min vengtu an ni lo. Korean ho kha min rawn veng a. Chuan kan exam chhanna zawng zawng kha Korea ramah direct in an keng leh a. Khatlaia a pass chin kha work permit i apply thei an tih chin kha kan apply khami pawh kha Korea ramah ih hei hnathawk agent ang deuh hi sorkar kal tlang vek a ni ta. Khang a buaipuitu Korea tawng chuan nu dawng bu te an ti ta. Khang ah khan kan paper kha a lo lang deuh a nih kha chuan min ko hma a ni mai. Khang hun lai kha chuan. Mahse tun chu ni tawh lo a, a mark tha kha an dah hrang a. Chumi kohna kan dawn zawhah chuan shortcut ta ila, chona kan dawng chiah tih khan kar khat chhung kha Rangoon ah anmahni Korean khan min train leh training kan kal leh khami khan ni khat pelh chuan kar khat dang kha kal leh ngai chuti khawp chuan an strict a. Chumi zawhah chuan ih C_C_V_I kan te kohna company atang kohna kha kan dawng kha chuan air ticket te kan lei a tichuan kan kal a kan kal khan hna kan zawm thei nghal lo chumi kan kal dawn pawn medical check up kan nei a Rangoon ah sawn damdawi in pali chiah pali nge ka sawi sual mai thei pathum nge Korean ho ina an rawn thlan bik damdawi in a awm chutlai chuan ka in medical check up kan nei a chuan Korean kan thleng chiah. Medical check up kan nei leh a chuan training kha zan hnih leh ni thum train kan training kan la leh a ram chhungah hian chumi zawhah chuan hnathawk turin kan pu te khan min rawn hruai chauh chuan hna kan thawk ti khan chu chu kan kal dan tlangpui E nine an ti ta keini visa hi chuan kan zir dan ang kha E P S an tia employment permit system tih kha a ni ta chu chu keini hi E P S a kal kan ni ta a. Chuan kan sawi zau deuh ang a, chumi E P S system chuan Burma ah hian Burma hmeichhia an ko ve lo. Foreign dang ho chu Thailand te Vietnam te chu hmeichhia te pawh a then chu an ko. Mahse hmeichhe an ko vek kher lo va, an koh chinah khan Burma kan tel lo. Kan Burma hmeichhia ho an ko thei lo a chuan 80 leh 40 inkar a ni ta in ka hria. Chu chu mipa pawh khan a ngai. A ni chu chu kan kal dan tlangpui a ni ta. Hmeichhia nga tinge an va awm ve tih kha zawhna a awm mai thei a ka han sawi leng a. Hmeichhia chu an awm dan chu student visa in an kal a, student visa an kal khan ih chumi system chumi chumi i zir chhung chuan hna i thawk thei lo tih kha an nei leh. Chuan chumi topic chumi i zawhah chuan kar khatah darkar chumi zat tih khan a awm leh. Chuan visa te an thleng a tikhan hmeichhia chu an awm ve nual Burma ah hian mahse Mizo tak hi chu kan tlem. Korea. A ni leh maw eng hnam nge nih kha an ti daih teng. Kei hi hi Fanai ah pawh hian chen hrang kan nia. Chuvai hming bulah pawh hming bulah pawh hrang a awm hrang hnam kan. Hrang e lawmawm khawp mai tunah i hei kan secretary hi eh kan zawt veng a tuna kan president sawi ang khanin amah ah rawn inhmelhriat in a nei ta sela a duh duh awm a tih chin chin kha ani hian rawn sawi ve ta sela tha nge. Awle a lo awm e kei hi ka hming pum hi ram thianghlim a ka nia chuan thiangah tih min ko a ih helaia. Thian pakhum a sawi ang khanin luh dan kha a sawi ve nghal tawp mai la tiraw. Ah kei kha chu Hyundai company khanin Chennai ah khan company khan rawn din a helai Korea Korea khanin chuan chu chu mite chuanin Mizoram ah khan hnathawk tur khan rawn zawng a Chennai Chennai atang khanin chuan Chennai ah khan ka zut thawk ve a kum khat leh tlem kha. Chumi atang chuanin Korea ah hianin training tur kha min ko chho ve a, thla thum te te training khanin. Lawk si nawk ka lo pawt zet lo che. Hyundai a tih kha kan lo hriat thiam loh tan keini khu lamah chuan Hyundai te kan tih kha ania. Kan lam dan hi inang lo hlawm lutuk a khatah khan in company ngei mawni le in lo tih palh tak khan ka rawn sawi lawk a ni chu. Nia keipawh khan kan lam dik loh chiah lo deuh mai thei Hyundai Hyundai mai kha. Hyundai an ti Hyundai. Hyundai zawk aw. Nia Mizo hian kan lam dik lo deuh hlek a keipawh khan ka lo la lam dik lo a a lam dan kha pawimawh ber lo mahse chu chuan chumi company ah chuan ka thawk a Korea ah hian thla thum training tur kha min ko a chuan thla thum hnuah khanin kan haw leh a chuan kan kal leh thin tikhan chuan kei kha chu tin ih eng emaw remchan zawkna avangin haw loin tin ka lo awm ta reng a ni. Aw Farkawn Farkawn khua aw Farkawn khua ka nia aw. A pawimawh ah chuanin umm kan zawt ve ve leh cheu anga chuan hetah khumte an min rawn chhang leh hmasa sela anih chuan in rawn lut ta a tawng kha in zir tho nak khanin hei Ih mahni awm lohna ih la kal ngai lohna hmunah nunphung khawsak zawng zawng danglam em em na hmunah in zuk kal ta thut mai kha a ni sia. Khatah khan in hnathawhna hmunah a hlimawm lampang zawngin hei pawh kha maw khatah khan a hlimawm lampang zawng ang chauh. Kha sawi phawt ila chumi zawh harsatna in tawh ang chi te maw a thlir tu te pawn an lo mittui an lo tlak zawih zawih na tur ang chi te pawh kha ka ti khan an sawi bawrh bawrh dawn ania. Khatiang te kha awm anih chuan tunah in in zuk kal ta in rawn kal ta chutah chuan eng nge chet sualna te emaw nuihzat thlak deuh emaw in tawn kha sawi hmasa ta ila tawrh. Nia hei kan han thleng a kan sawi tak ang khan Kei phei chu ka van duai emaw ka ti mahse tunah chuan van nei ber te zingah ka tang ta Pathian zarah ih chuan kan han ka pass atanga min koh kha a kar kha thui lutuk a ni kum hnih dawn kha ka pass hnuah khan a ni ta chuan khaw lamah te ka haw leh a reng hunah han awm reng lah kha thil a harsa chuan engtinge min koh dawn tih kha hriat loh avangin khaw lamah ka awm a khaw lamah te kha chuan ka Korea kha kan va en paih tawh lo ni lehkha kha chuan kohna kan dawng kha han kal thut phei kha chu ih tawng engmah kha kan hre lo ti tih ta amaherawh chu ih chaw ei tui em tih ang vel te kha chu kan han hria amaherawh chu a lehkha thiam kan nia kan zirlai pawh khan chuan pass tura zir kan nia thiam tura zir kha chu kan ni tho nan mahse hun kha a awm vak lo a lehkha khan. Chumi question a awm chuan chutiang chuan ka chhang anga a dik tiang chi khan lehkha kha kan han zir kha a ni a, a tawng te chu kan hlat lutuk chu chu kan kan hnathawhna te pawh khan hotute min hauh pawh hi kan hrethiam lo va engmah hi kan haw thei lo tawp ih amaherawh chu aw kan hrethiam lo a kan haw lo a tlem a kan hriatthiam hnu kha chuan chutiang chuan min ti su kan duh lo va nia tiang chi chu kan nei ve leh tho a hnu a rei fe hnuah chuan. Kan inzir mawp mawp a tikhan ih kan bungrua kan hnathawhna bungrua te pawh kha tuboh an lam dan chi ka thiam a maw tuboh min lak te kha chuan nal takin ka va la ve mai a dang kha chu ka hre lo tawp a ni mai Tuboh ringawt kha i la aw tuboh ringawt kha ka hre ta a an sawi kha a chhan kha ka hre ta a dang kha chu kan la zir ngai loh te khawl bungrua te kha a ni ta kan la hmuh ngai miah loh kha a ni amaherawhchu kan zir kan zir a chuan. Pakhatah chuan kan sawi leh hram duh chu Pathianin Mizo te hi min dah na hi a ropui ka ti a. Kawl panga ka kalpui a, ih Mizo pa Khampat khawchhuak kha Kawl Rengun ami te an nia. Pathian hian Mizo thluakah hian finna leh thih hi a dah hnem bik em aw khi ka ti thin. A chang chuan ka hnathawhnaah khan min tirh leh Min tirhna kha leh an sawi kha hrethiam miah lo mai la, an hnathawh kal hmang atangin aw range an mamawh nih hi, players an mamawh nih hi tiang kha Mizo thluakah chuan Pathian a dah bik a, ka ti mai kawl ho bula sei kawl ho bula hnathawk ka nih vangin kawl panga bulah khan kei chiah kha Mizo ka ni ta. Chu ai chuvang chuan kan thawhpui te kan hotute khan eh ani chu tawng a thiam bik ni ti chu players an lam dan kha ka hre miah lo mahse thil an chepna kha an mamawh a ni kutin an va ban pha lo va a cheh chhuahna kha an mamawh tih ka hriat khan players an mamawh a ni tih te chuan range an mamawh a ni tih ang te kha Mizo thluakah hian Pathianin Mizo hi mal min sawm bik ka tia kawl ho ai khan aw remhriatna kha Pathian min dah that avangin kawl ho chuan min khan lo ti mai ang tawng mawi lo ni lo seng Pathian vang vek a ni engmah kha vang khan chu chu a ni mai a hlim awm deuh chu chuan min hauh hian kan hrethiam lo tawp kan nui vur vur a maw min han hau min han hau beidawn thlak dawn min han hau a an vin deuh pawh khan kan hrethiam chuang lo a mahse thinrim hmel hmang kha chu kan hrethiam ve ta kan nui ngam lo khan mai ta ti lo ah chuan min han ti deuh khan kan nui kha a za kan hrethiam lo lutuk a chuan hei Korean chu tawng hi an hausa kan ti dawn nge Mizo chuan aw le tih na hi pakhat chauh kan nei ta Korea chuan mahni level pui a aw le tih ang te chuan mahni ai u mahni ai chung te aw le tih ang te chuan khang kha a awm ta keini kha chuan level pui ang khan aw le kha kan ti vek ne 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 tih ang vel kha ne tih ang te chuan ka hrethiam e tih pawh alkesimda an ti ta a raio tih te kha chuan an ni tan khan kan pu te tan khan eng kan ti ang a rum lutuk deuh a ni an ni kan pu te an ni vang khang a alkesimda tih ang ti deuh thlap thlap tur kha kan nia mahse khang ah khan Korean hi ih an vin a mahse an rilru tha khang kha min hrethiam lutuk ih Korea leh Korea chuan chhang thleng chuan an inti sawk sawk ang tih ang tur ang khan min hrethiam lutuk khang khan chu chu ni mai a nuihza thlak deuh hlek chu. Thiangah hian an sawi ve deuh an sawi ve ta sela eng nge thil tawn. Nia nuihza thlak lamah kha chuanin mahni deuh tawh khanin kan bazar nah khanin ah kalkawngah khanin phone ka khawih nasa deuh hlek a kal chung khanin ka khawih kha ih. Ka zunna chhuak kha engmah a luh hmeichhe zunna leh mipa zunna kha en tawh lem lo khan hmeichhe zunna lamah khan ka va lut a chuan ka zung zo chiah ka chhuak tur kha hmeichhia kha a rawn lut thut a ka zak lutuk a ka tlan lut leh nghal a chuan hmeichhia kha a zunna a lut a lut chiah kha kawngka atang ka bih dek dek a rang lutuk ka tlan chhuak leh nghal a khang kha hetlangah chuan a hlauhawm ve deuh a khatiang val luh kha ih case case a sang lutuk a hmeichhe luhna luh kha khatiang kha kha a ni deuh mai a nuih thlak lamah chuan maw ka chet chhiatna a ni a chuan nia kum kum sarih vel ih 2019 February thla vel khan ka kal a aw kum sarih vel chu ama chet chhiatna. I sawi tum ni miah lo sawi palh ang chi kha thiam lo chung chunga sawi nawk nawk ah khan khatiang chi te kha i nem tawng sual ang deuh te kha i nei ve i tawng ve tawh em? Ka hre vak lo deuh a, nia a rei tawh deuh hlek avangin thil te pawh kan hre reng thei lo te pawh a ni maithei a, chet chhiatna ang reng hi chu kan nei nual ang mahse la ka hre chhuak zo tawh lo te pawh a nia aw. Chuan harsatna tawh bikah khanin ih kan chu kan thlen tirh khanin ih tawng te pawh kan thiam lo a ih harsatna te pawh kan tawk ve nual a chung zinga pakhatah chuan ih kan thawh tan tirh khanin Korean nuai ruk vel chiah hi kan nei a 2019 vel kha ania chutah chuan nuai ruk chu He tunlai chuan hlu chuan hlu deuh tho mahse thil vel va lei a bazar a ei in vel va leina tur atang kha chuan a tlem tham lutuk a nih chu. Chuanin A hming hi tam bawk se ta ram pawisa. A hming hi chuanin nuaih ruk a nuaih kha a ni ve a amaherawh chu a thil va lei tak tak khanin hman zawh kha a awlsam em em a. Chuanin hna kan va thawk a ih kan Thawh tan tir atanga thla khat a nih hma chu hlawh kha kan lak theih loh avang khanin khami chhung kha kan manage kha a ngai ta a, ih pawisa kha kan hmang zo thla chan ve velah khanin ren inren tawk khan kan awm a, ramen ramen bawm khat kha ih tlai lamah khanin chawhmeh ah khanin A zat ve khan ka chhum a kha kha i tlaiah ka ka ei a a zat ve ka chhum kha zingah breakfast ah khan kha kha bawm bawm chan ve kha vawi hnih ka ei a chuanin a next day ah khanin bawm chan ve ka chhum leh tlai lamah a zing lamah khanin khatia breakfast ei tur khan bawm khat ka vawi li ei a ka hmang ka hmang ta a khatia khan manage loh kha chuanin i pawisa kan neih tawh loh avang khan inrem theih ang ber a awm kha a ngai a i Kan satui ber kha chu artui kha Hetiang vel aw artui kha tlem in hei siam te awlsam a ih zinga breakfast tur tan te pawh han tih zuih khanin kan te pawh awlsam a siam te awlsam a chhum te pawh rei lo te ah khan hmin awlsam a kha kha ih kan ei ve nasa hetiang khan ni kan harsatna tawh chu. Chu maw chet chhin kha kan sawi ve lo ang maw tumkhat hi kei hi kei hi hei ka hna avang te hian Jeju thleng te sawn khawl khalh te leh khawl fit te ka kal kual nasa a, chuan a hmasa berah chuan Busan ah hian kum hnih ka awm ta chuan Seoul ah hian ka rawn awm a, Seoul ah ka awm pawh hian ka vak kual nasa a, Jeonju a ka awm lai sawn tumkhat chu Seoul ah hian in ka rawn kal a ni chu chu zan tlai velah hian ka haw phei ta Gwangju a ka awm lai a ni ta, hei Gwangju chu Korean Revolution na hmasa ber a ni ta maw sipai sorkar nan pawh thlakna hmasa ber hi a ni ta chulai chuan. Khawl khalh hian site kan nei a, site enkawl chuan ka va awm a, chu chu Seoul ah hian ka kal hawng a, chu chu station atanga ka in luah panna kha bus a kal a ngai ta, chu chu ka in luah ka thlen lohna kha stop hnih chauh a ni tawh a, a lai bus hnung ber lai hian ka thu a maw, chu chu bus kha a tlan a, a hmaah khan car pakhat hi a rawn kawi thut kha. Mi kha an bu dawr a kei kha chu engmah vawn chuan nei si lo ka bus a ding chiah ka tlan vak mai a hma bus driver awmna thleng chuan ka tlan vak mai a an la tam ropui sia mi kha ka zak a ka zak zia chu kha te kha chu ka tik ngai te ni lo seng chuan bus kawngkhar hma kha a rawn hawng seng ka tlan chhuak daih ang chuti khawp chuan a zahthlak a chuan bus hi ka che chhe nasa maw bus ah hian chuan tum khat Siong muk kama ka awm lai sawn KMC tang hian ka haw tho a ni chu chu ka hawng a hei Korea chu min lo hmuh angin pitar ho chu an sama tlak nasa avang hian an cut a an an lu hi an met tawi a chuan an ti kir bawk a kha pitar kha a te ve se bus thutna hetin a nghen chhan a ih kan kut vawnna nen khan a lu kha a inrual a ni. Chu chu bus kha traffic a zam kha a kal thut thut ah khan ka tlu dawn a ka bag ah nen khan Peter sama chuan ka ka kek hrat dawn thuthleng leh kha ka vuan kawp a tin ka kek. A vawn kawp kha a rem sia. Tin ka vuan tur kha a sam kha ka kek dak lawp a. Chak tha ve bawk sia maw. Eh a zah thlak lutuk. Mi kha melh rum si maw chuan mi lo melh chiah kha ngaihdam kha ka dil vat vat a khawnge ka kun vat vat a. Chuan Mi kha chu hauh hrep kha chang a mahse ka thiam loh khan ber a bus khan a ding thut thut ah khan pitar lu buk deuh chu ka ke ka ti chu thutna ka va vuan tur nen khan maw a zah thlak thei lutuk chu chu ka che chhiat na a ni mai bus ah hian ka che chhe ngun a maw. Nia bus ah ah bus ah ka tih keini pawh hei thil lei vel chungchangah te kan han ti ve nawk nawk a nuihzat thlak deuh chu alu kha Ih kg khat kha inzah nge kan tia Sangli a tia maw ih kan naute khanin ih kg ah hei inzah nge tihna kha min rawn hrilh a chuanin a dang kha min hrilh tawh bawk si lo a amah kha han biak theih kha a ni tawh bawk si lo a naupang te an nia school kal lai an nia kan han be thei tawh bawk si lo kha ih alu kha. Kg chan ve kha lei kha kan duh nih chu maw kan sawi thiam tawh bawk si lo a kut zai zir nen theih tawp in kan tia alu kg khat kha ih heti lai ih ih un maw un sangli kha India chuan cheng zahnih sawmnga kha ni alu kg khat cheng zahnih sawmnga ni chu an pawisa chu tikhan in lo hrethiam mai ang a chuan ih eng nge eh kan englo kha chawhmeh kha lei kan tum a kan en kual kan en kual a sa kha an an hei chan sa kha kan en phei diat diat a chuanin saruh te kha kan en phei diat diat a a kan lei tep chu ni e a hnungah khan ka ngaih kha tha tawh lo ni chu ui te lem ka kham. Uite lem kha ka hmuh ka hmuh maw ka ngaih kha a that chiah tawh lo va chuanin a hnuah khanin ka han en chiang chu ui chaw bik kha ui saruk khel chi kha a lo nia a nuih zathlak ve duh khawp mai a a chetsualna chetchhiatna eng eng emaw ni kha chu ih kan tawng ve nial a kan la awm rei lo chung pawh khan ih chuan chu chu lo ni ta se induh leh nakinah pawh in sawi bil leh tho tang a ih eng nge harsatna in tawh ih eng nge hrehawm in tih ngawih ngawih ang type lampang kha maw khatiang ang chi lampang kha ih sawi tur khan lo inngaihtuah leh ta ula umm chutah chuan Pathian neih lawk zia hei ringtu tha tak tak ih ih tlangval fel tak tak an ni a chutah chuanin ih rawn sawi sawi tel mah ula ah a pawi lo ta ih khati laia Pathian neih hlawk zia te pawh maw in test an testimony te min share tawh a min tlem a zawng zawng kha min share tawh a ka ta tang khanin an duh kha ih pakhat in thui lutuk lo lo ang khan tikhan kan in en lo zel ang a ih sawi tum ta ila tha awm e. Nia hei harsatna han tih hi Pathian zar hian ka tawng lo khawp mai a, a chhan chu sorkar inbiakna kan sawi leh sawi na biak rem sang hna awm sa va lut kan nih vangin tawng chungchang te leh kan nunphung inang lo kha a ni mai ta amaherawh chu hnathawh hun chhung chauh kha a ni ta hnathawh pawn amah kha chuan keimahni zalenna ang kha a ni ta kan ei chak zawng te kan lei a khang kawngah kha chuan a awm vak lo ta chuan Kristian nih a that ve na em em chu khawi hmunah pawh ram hrang hrangah pawh kal ila Kristian community hi a ding a Buddhist hian community hi Kawlram ho te pawh hian Kawlrama sei lian kan nia. Helai an rawn thleng pawh hian hei anga inpawhna tha community tha hi a awm lo hrim hrim a. Busana ka awm lai khan Busan Myanmar Fellowship an ti ta, Christian awmkhawmna an ta. Chuti lai chuan Mizo te an awm a, chuan kan unau lai mi Halkha te khan a awm ta. Chungah te chuan ka va tel ve ta. Khatah khan thil ka zir belh hnem a, tawng chungchang te chuan an nunphung ang te khang vel ka zir belh a, ka va inkhawm thin a tikhan ka awmna tang khan station hnih chauh nia tikhan min rawn hruai a, min thlah leh a engmah rel pawh la chuang thiam lo kha ka nia. Khang avang te khan Pathian zara harsatna vak hi ka tawng lo tih thei khawp hian hei a va harsa e aw ka haw mai duh tih ang chi hi tun thleng hian Pathian zarah hian ka la tawng lo a chu Kristian nih a hlawk dan zia chu khata kan va tel chiah Kristian ho awm inpawl hawmna kan va tel khan thil tam tak tawng chungchangah te nunphung khang te kan zir thei pha chuvangin Ringtu leh ringtu loh te chu kan inthlau deuh a ni. Ka awmpui Buddhist ho te chu chawlhni ah an tikhan kan off a, an mu mai mai ta. An tan khan thil thiam belhna chance kha a awm lo. Tawngah te pawh ni seng. Min khan lo tawlh tawlh a kei chu inkhawm banah khan free class Korean language kha ka zir leh ta. Khangah khan min khan lo tawlh tawlh hun a rei tawlh tawlh a, chuan kei pawh ka inkhawm a tikhan class ka kal zel a. Khangah khan. Chu Kristian lo ni lo ila chuan ka awmpui Buddhist ang khan ka awm ve mai mai anga hmasawn lo lutuk khan hma chu kan sawn tho vang mahse kan hmasawnna kha a thang chak lo vang. Tah khan Kristian nih te leh Kristian inpawl hona va kal hrim hrim kha a hlawk thlak ka tia chuvangin harsatna em em hi chu tun thlengin Pathian zarah ka la tawng lo a ni. A van lawmawm ngaihnawm khawp mai nia thiang an sawi Leh keimah bikah chuan harsatna pakhat tah khanin nichina ka sawi tawh ang khanin hlawh kha kan la har a ih thla khat a nih hma kha chu hlawh kha leh ih an thla hlawh lak hun hi ni 15 te ni 10 te hei company hrang hrang in ang lo ve a khatiang khan keimahni bik kha ih ni 15 hnu daih a ni ka hria kha kan thla hlawh lak hun kha a nia chu chu khami hma khanin kan pawisa kan hmang zo tawh sia kan thiante pawisa kha puk kan dil a keimahni lah khan bank kha kan la nei bik si lo bank hawh tur kha kan hre lo a kan thiante ta hawh tur mai kha kan hre lo avang khan kan la nei lo a cash khan kan hmang kan hmang a chuanin ah kan pawisa hmang kan hmang zo kha kan thiante hnenah khan puk kan va dil a mi rawn thawnna tur kha a awm tawh si lo ih hetah K M C shelter ah kan thiante dang khan kal a an rawn haw leh lam kha ih kan hnathawhna atang khanin train station ah ke in kan va kal a nih chu khami ke kan kal kha ih bus taxi pawh khanin minute 20 chung kal a nih chu ke phei chuanin darkar dawn kal a ni ang minute sawm taxi minute 20 tlan chu a hla ve vang vang a kan google map hi kan en a kan enter a kan awmna atanga ih train station awmna khami kha kan englo tawp a map zul zui khan kein kan kal char char changin ram karah te changin kalkawngah te khan kan kal a ih kan kal ngat ngat a ke kha a durh vek tawh chu haw chuanin kan va thleng a pawisa kan lam a haw leh lamah lah khan kan la van duai em a kan taxi hman lah khanin kan address kha ih a la hmu thei lo a hmun dang daih min dah a chuanin taxi kan ko leh thei tawh bawk si lo ah khan ih khami min drop na atang khan kan in address kha ti khan kein kan kal leh kha ti khatiang te kha kan tawng a ih Korea ah chuanin ke kal hi a khat ve a thui deuh deuh khatiang kal kha chu kei khatiang experience te kan nei a ke dur vek khanin pawisa neih loh avang khan tikhan kan kal a a changin kan tlan a kan thian te kha an lo haw lai train kha kan nan hman loh kan hlau avangin kan tlan nget nget a tikhan changin kan kal a kan hah duh deuh leh khatiang te khan kan awm a chuan ih keimah bikah chuan harsatna ih a private thilah chuan zan hnathawh hi ka thei lo em em a ka mut hi a chhuak thei em em a thenkhat zing dar riat chu zan dar riat day shift an thawk a zan dar riat atanga zing dar riat te tikhanin a awm thin a keimah bik ah hi chuan zan hi ka thei lo a ka mut hi a chhuak thei em em ka mut thlu lawp lawp a changin a changin mut rukna tur te kan zawng a tiang te khan hun kan hmang ve thin a chuanin Kristian kan nih a hlut bikna ah khanin ih kan thawhpui pakhat hi Vietnam pa ania Buddhist nge eng nge nih kha ka hre chiang chiah lo a Vietnam lam hi ani kha chu hnathawhna te hian ah tiktok vel te leh tiktok ro ro ah khanin ih an M_L khelhna ang te kha khatiang live te kha en vel mai mai a aw kei kei bik keimah bik kha chuanin ih youtube ah hianin sermon hrang hrang te Frederick-a te Pu Nunpuia te ih chuanin Pu Dennis-a U Dennis-a te khatiang leh ih Mizo sermon hrang hrang hi tiang ka save sa thin a ka ka ngaithla thin a ni chu Vietnam pa kha chuanin tiktok vel mai mai a mai mai tila a ni tan te kha chuanin a lo tha mai thei a keimahni Christian ngaih ah kha chuan hetiang mai mai a hnathawk chunga ngaithla leh en chung hian hun a hmang ral a keimah bik hi chu Christian ka nih avangin Pathian thu nen hna ka thawk a hla hla te ka ngaithla a Pathian hla ngaithla chunga hna ka thawk leh kei chu ih Christian ka nih khat khat Christian ka nih a hlawk thlak ka tel tuk a kan hun hman dan hi a inhlawk hleih ka tel tuk a maw kha kha ih Christian ka nih ka lawm hle a kei khat kha kha sawi theih ni mai rawh se. A lawmawm a ngaihnawm tulh tulh mai bawk sia ih kan inkawm rei lutuk ang tih kha a la awm bawk sia zawh chak chu kha ka la ngah bawk si nih chu Mizo te entir nan a bikin ih hei Thianga chu Farkawn tlangval a nia Mizoram atangin Chennai atangin tih maw kha hei company ah engtin nge in lam kha Hyundai Hyundai company atangin keini kan lam dan ang emaw company atangin a rawn lut ta a ni chu ih khawchhak lam atangin ah Burma ram atangin khatiang khan an luh dan kha a inang lo ta chutah chuanin Korea hi eizawnna tlak inhlawh nan a tlak em midang te hi lo kal ve ta se ih eng nge. ah rawn thawk teuh se tihna thinlung te kha an pu em ih tih te pawh kha lo lo ngaihtuah se la lo sawi ta ila ah chuanin. Eh chu chu kan sawi leh ang a chuan ah a hnuah eng nge an duh zawng zawng ih kan sawi leh ang a sawina hun kha kan hawng leh ang a hei remchana kan han lei tawp a ni dangah tiang ang kan ti ngai pawh ni lo mahse Korea bikah hianin ah rilru ah hian a lang eh ve tlat a tin an inpekna te Pathian an ṭihna te ih ah an engtinge kan tih ang an entawn tlak em em a chuvang chuan thinlungah pawn a lut deuh a niang inkawm te kan han ti deuh chuk a rem leh rem lovin kan han ti a nia chu chu eh kan han kan han ngaithla ho leh dawn khan sawi ho leh dawn a ni maw ka mi chungchangah khan chumi hma pawh chuan i duhzawng thil eng emaw ni awm a nih tak leh a hlim awm emaw a harsatna lampang emaw kha sawi theih tho ni ta se maw kum te han sawi hmasa leh sin a. Nia Korea hi inhlawhna tlak em tih ah hian chhan dan hi thiam a ngai khawp a, a sum leh pai kan en chuan inhlawh nan a tlak ka ti a, chuan amaherawh chu kan ti leng a, dan angin rawn kal seng kan duh a, chuan Korea ah hian hnathawk tur hetah office sang te leh ih smart deuh a hnathawk ang tur ang hi chuan English te chu a tha lutuk. Amaherawh chu keini ang general worker heng tan chuan English thiam khan awmzia a awm lo. Chuvangin a Korean lehkha thiam a ngai a. Chuan mi hi an rawn bet thin a, kan ka zen tak ngial te pawh hian rawn luh tawp a hei tourist anga rawn luh a ih overstay anga awm tawp ang chi te kha an ti ta. Kan hriat tur chu Korea ramah chu a ram a zim a chuan overstay chhawr thei company a tlem a ni. Chuan an man vaih chuan mi pakhat an man chuan khami khan an company kha sorkar in a khar sak a nih loh pawn nuaih za tel an chawi Korean hun nuaih za tel an chawi. Chuvangin overstay chhawr thei company hi a tlem a chuan dan angin kan luh ang te leh eng emaw dan ang hian rawn lut ve seng rawn inhlawh ve seng Mizo thalai te hi Korea hian pung zel ila kan duh a eh tunah hian mi za hi Mizo hi kan awm ang em aw kan ti tawh a chuan keimahni Korea Mizo community KMC kan tia member ah hian mi sawmriat tha vel hi chu kan ni tawh a ih in register maw chu chu rawn lut zel seng kan duh phei kan unau lai lai mi Halkha te Falam te Tidim te chuan. Kan Burma pui ka chhin te ka yin te an tam lutuk a ni. Anni pawh an rawn lut zel ta. Khang khan lut ve zel seng mahse overstay lovin Mizo chu thil hi kan hmanhmawh a, thuai thuai vat vat hi kan duh a, thil nghah te kan thei lo a. Chuvangin ih rawn lut ve seng amaherawh chu visa nei thlapin work permit nei thlapin rawn lut seng. Chuan heti laiah overstay tur anga an rawn luh chuan KMC ah chuan kan thleng thei e, kan shelter ah chuan thleng te pawh a theih Mizo an nih phawt a khang a nih chuan mahse tunah nangni pawhin rawn kal a kan tul zia chu in hria ang kan pu te kan hna hi ni khat pawh kan kan chawl thei mang lo a ni kei ka hna bik ah phei chuan ka chawl thei mang lo ta kan tlawm ngaih loh vang a ni lo kan pui hman lo hruaitu hotu te nei kan ni ta chuan. Amaherawh chu phone ah chuan ih an pu te tur te an hna zawn tur te kan va biak sak thei mahse an awmna thleng kha thla tur khan kan hman bik lo chuan rail chuan dan te pawh bus chuan dan te pawh thiam tur chuan Korean tawng chhe te tal thiam a ngai a chhan chu bus ah hian English a sawi lo leh English a ziak lo tam tak hi a awm chuvangin chuvangin tlem tal chu rawn thiam seng ih rawn lut seng Mizo tam tak awm ila kan duh hei kan community te pawh hi eh a thang lo ber te zinga mi kan ni em aw kan ti dawn mahse thenkhat ai chuan kan thang teh meuh mai Pathian zar amaherawh chu pung zel ila tam zel ila Mizo te hi ih tam ila awm dum dum ila nakinah phei chuan hei chapchar kut te emaw rawngbawltu te kan it zawng te cha lut thei tur khawpin mihring hi tam ila kan duh amaherawh chu Dan lo anga rawn risky ang lutuk a rawn lut tur ang chi te kha chuan kan ngam loh chhan chu tuma tunah pawh hian hei min hriatpui anga naktuk ah chuan sawi loh vawiin zanin tlaiah chuan kan haw dar vek ang kan awmna hmunah naktuk zing hnathawk turin chuvangin kan shelter te pawh a ruak chang a nei Pathian zarah hna kan luh vek chuan kan shelter ah hian awm kan awm lo kan shelter te hi a ruak thak thak hian kan dah a inrin leh chawlhni hian kan haw khawm a chu chu a ni mai chuvangin smart deuh kan han ti anga rawn lut ve seng visa nei ang chi ten ih helai hnathawk turin work permit nei thlap ang ten rawn lut ve seng tih hi. Kan duh a chuan Mizo tute pawh kan welcome reng. Nia ih hnathawh inhlawh hi chu a hlawk ve reng a Mizoram India pawisa anga chhut pawh hianin ih basic te a awm a ih basic bakah khanin basic ah khanin zing dar riat atanga tlai dar nga chuan ih over time bikah khanin. Ih dar nga atanga dar riat vel thleng kha darkar thum vel over time kha a awm thin bawk a ih taima piang ih an pawisa an khawl thei a ni mai ang chu aw kan taima kha hna kan thawh rei peih chuan ih pawisa khawl awlsam a ah chuan chutih lai chuan ni e thian kan thianpa sawi ang khan khuma sawi ang khanin ih helaia. Hna Mizoram lam thian leh unau te pawhin rawn kal hi an chak a, ih min rawn be ve thin a, amaherawhchu han inbuaipui hi a harsa em em a, ih pu te kan nei a, khang kan pu te khan inchawlh dil te an lo kan kan dil a an lo phal loh phei chuanin ih hetah lo kal ting tang sela lo buaipui hman lo ila anmahni kha kan intilawm lo tawn anga ih aw induh ni te an lo hlawh ve thei a, khami ni vang khanin ih min lo bet Tu thenkhat te hnenah pawh hian a harsa lutuk a hna vang bawk si ih keimahni nen kan kan lo buaipui hman lo bawk cheu nen ih a buaithlak em mai a tih zawng khan ka lo ti ve thin a chuanin kan duhthusam ah chuanin Mizo ram lam te pawh hianin helam hruaitute nena han inbiak rem a tawng te zir a ih dan ang taka rawn kal thei hi ni sela tam taka rawn kal sela tih chu kan duh em em a amaherawhchu kan hriat angin India chu Developing country kan nih avangin ih a harsa deuh hlek mai thei a, ih kawng chu a la kaw vak lo mai thei a amaherawhchu tih dan te chu a hriat ten an tia hman lak chuan tih theih loh tawp tur chu a ni lo mai thei a, kha chu keini hriat phak bak a nia. Ih tun chinah chuanin India leh Mizo keimahni ho tan chuanin ih Kalna kawng hi a chance la kaw vak lo deuh a ni tih kha mi chin zawng kha kan sawi rih phawt mai nge. A nih leh i inpawi ti chuang lo bawk ta, in hlawh zat ang tlangpui India in maw India ang khan sawi ta ila ka tia ang kha ei a tlangpui ang vel maw ka tia ang kha han sawi ta ila mi thenkhat chuan chutiang zah phei te chu an la a tih ang vel te pawh kha maw a in sawi duh ang chin Nia hlawh chungchang hi kan han sawi dawn a. Keimahni induh vang te leh thil tih vang kha a ni lo chhan chu Mizoram mite pawh student visa angin rawn kal se an inhlawh thei ta. Chumi semester an zir zawh chuan chumi darkar tih kha a ni ta. A tlangpuiin construction worker hi chuan India nuai hnih chuang hi chu kan la hlawm a, nuai khat leh singa atangin ti ta ila ih kan hna a zir te ih leh kan company zir te hian kan hlawh hi a dang ve zut a. Nuai khat leh sing riat vel atangin nuai hnih singa nuai thum thleng hlawh te pawh hi India in a hlawh thei a. Chuan a Korean won chuan won nuai 25 atanga 50 thleng hlawh thei te pawh hi 45 50 thleng hlawh thei te pawh an awm. Mahse kan hna inang lo ta a then chu thir ram te an nia a then chu concrete chhunna tur box vua te chuan a then chu site ah pawh khan hei apartment te sa site a awm ta chuan a then chu lei hnuai rel kawng te a ni ta a then chu tlang leh tlang inkara kawng dawh ang chi kha ang chi te kha kan ni ta kawng siam ang a ni ang chu chung chu a ni ta construction worker bik ah chuan chuan manufacture te pawh hi ni seng India chuan nuai chuang chu. Kan la deuh vek nuai khat leh si nga bawr vel hei manufacture ho hi chu nuai 23 atanga 30 thleng hlawh thei te pawh hi a chhan chu chhun leh zan thawk kawp ang te an awm ta kar hnih chhun zan kar hnih khang a thawk te a ni ta chuan agriculture ho hi tlemin Ih nuai 20 atanga 25 te 27 thleng la te pawh hi an awm a kan hna a inang lo ang in a dang vek kan tih chu maw tah khan a tlangpui chuan India chuan nuai chuang chu kan hlawh vek in ka hria nuai khat leh singa chho vel chu maw chung chu kan ni deuh tlangpui kan hlawh chungchang ah chuan. A lo awm tawp sawi sawi kim ang reng viau a nia chuti nih chuanin. Ih a tawp nan aw a tawp nan englo taila kan inkawm rei ta viau a ih sawi tur a tam lutuk a hei a thil nuih zat thlak tak tak te an khawtlang an nun dan phung te entawn tur an tam te keini rei lo te kan kal chung pawn ih eng nge ih kan han hmu ve a tin accident a tawk an buaipui te mit ngei ten kan han hmu ve a. Khangah te police ho te an fel zia te maw traffic ah rules te a inlo zia te hei engtin nge an zawm that zia te khang te pawh a sawi tur tam lutuk a vawikhat video ah kha te a inkawm mai kha chuan kan sawi vek seng dawn lo ta. Khatah khanin a tawp nan eng nge in in vei zawng emaw in duh duh kha ah nge han sawi ve ve ta ula tichuan kan duh tawk dawn nia. Next program thil dang tih tur dang kan la nei avangin eh kan han ti tawp dawn hnai ang a. Umm Nia kan tan leng a maw ih hei kan in ruahman lo kan sawi thut anih vangin ka hriat vai ka hriat hnai vai ber a ka rilru a rawn lang ah chuan ih mimal tin te hian vantlang hi an zah thiam ka ti a vantlang an zah tih chu eng nge kan tih chuan hei tehkhin nan bus te hi vantlang motor a ni ta mi mir motor a ni ta a chuan kawng tlan chungchangah te pawh hian private engti khawpa motor changkang pawh khan bus tlanna bikah chuan a tlan thei loh chuan bus kha a tlanna atanga a dang a tlanna a thlak dawn a kawng a kawi dawn pawn vantlang phur motor mipui phur motor a nih vangin engti khawpa motor changkang pawn ni seng kawng a kian ang a chhan chu vantlang mimir phur a nih vang te chuan vantlang hi an ngai pawimawh a chuan construction site a thawk ka ni ka tih tawh kha construction site atanga motor tlan chhuak tur reh reh a ke an sil fai vek a chhan chu vantlang kawngah a tlan dawn a vantlang kawng kha a ti bal thei lo chuvangin ih sorkar tha tha leh tha lo te pawh hi mipui hian i zir phawt ila mipui hian bul tan ila vantlang thil hi i zah thiam ila Bawlhhlawh kan paih dan chungchangah te ih heng te hi a pawimawh ka thil tur kan nunah hian Mizo te chu ti mai ang Mizo te han tih hi ka duh lo a Mizo te hi hnam hnuai hnung lutuk kan ni lo tih hi ka chiang a a bik takin kan nunphungah hian inzirtirna te kan neih that loh avang te hian vantlang kawngah te pawhin bawlhhlawh paih mai te hi kan la hreh lo ih mipui kawng a nia kan ta a nia anni chu an zah lutuk motor atanga highway kawng te. Kan tlan kual ve nasa a helai atanga Busan te pawh kan up down ve zak zak a chungah chuan polythene chhe te pawh kha a paih an paih thla duh lo chuvangin an ak tha mai an ak tha lo nih pawn an motor ah khawiah emaw an dah mai a hnuah bawlhhlawh bawmah an paih a chhan chu vantlang kawng a ni an ti bal thiang lo chuvangin vantlang kawng te mipui thil re re te kan nun ho na thil hrim hrim ang chi te hi kan zah thiam chuan vantlang a nawm chuan sorkar a nuam a ni mai chuvangin hruaitute kan tih kan tih kha a mipui hian kan zir hmasa ta ngai ka ti a chuvangin hei hi ka sawi duh pakhat a nia hna tha tak thaw a chhungte chawm a ih hma thlir thui tak kan neih chuan zu in lo hian rawn kal thei seng tih te chuan Korea chu sakhawn sakhawn a Sakhaw neiah chuan Kristian kan tam ber. Mahse sakhaw nei lo lutuk ram a ni ta, sakhaw nei lo an tamna ram a ni ta. Chuvangin ih Pathian thu deuh hlek ang chi te pawn ni seng hei ti mai ang Pathian thu nena inchiah hneh tawh lamah te hian rawn kal thei te hi kei ka duh leh zual. A chhan chu Kristian an ngai pawimawh lo tuk a, ka chawi dawn ka tawngtai thin te pawh hi eng ei tawngtai eng ei a hei chu i thawhhlawh a nia nangma thawhhlawh a nia ih i hnai thawk a i thaw eng nge Pathian a ngaihna ti mai mai an nih vangin chuvangin sakhawnna lama thaihram chu pan lutuk te hi rawn kal lo deuh seng te ka ti a chhan chu an thlarau nun an bo ang tih ka hlau a maw chuvangin ih ka thahnem ngaihna a ni chu chuvangin zu in lo te hi ni thei hram seng chuan sakhawnna a hei pan lutuk lo kan ti dawn ka sawi thiam chiah lo chuvangin Kristian sakhuana nghet ang chi te hi rawn kal se tih hi ka duhthusam a ni mai a hei ka sawi theih ni se. Ring tu tha lutuk piang thar tha lutuk testimony tha tak tak nei mahni phei chu an testimony ah ka hnuk a ulh eh ka mittui eng nge a tla tep a nih chu ka lo insum khatiang ang kha an ni a an an thahnem ngaihna a thahnem ngaihna a rawn sawi a. Keimah bikah chuan ah hetah ram changkang an ni a an mahni hi chuan dan te an ngai pawimawh a tin traffic light chungchangah te pawh ah thenkhat lo hmanhmawh avanga an tlan pel zuai te pawh an awm ve thin tho a sen laiin chung te pawh chu an an account message a rawn thawn chat a chumi zat pawisa chawi tih kha a rawn ti thin a an khatiang te pawh kha a awm a ih mahse tlangpui chuanin dan hian zawm tha traffic light chungchangah te ih ke a kan tur an awm loh zebra crossing ah te pawh ke kan tur an awm loh pawn ih light a sen kha chuanin an nghak ve ṭang ṭang motor te pawhin khatiang khanin a ṭha em em a tawhsual te pawh. Ih fimkhur taka khatiang ih dan kan zawm that kha chuanin kan tawk lo nghe nghe a. Chu chuan ah thil bawlhhlawh paih chungchangah te pawh kan thliar nasa kan thliar thlap thlap a, a paihna hmunah te pawh C_C_T_V te hi an dah a, khatiang khan a fimkhur loh theih loh a ih Kan paih sual a paih na tur hmun lo a kan paih chuan C_C_T_V atang ni rawn en anga min chhui chhuak anga tikhan ih hnam dang keimahni zo hnahthlak pui Myanmar lam te pawh thawnhaw man te pawh an nei tawh a ni. Khatiang khanin fimkhur taka chet hi a ngai a hetlamah chuan ih dan ih dan hi a tha a uluk ah tha taka kan zawm a pawimawh a chuanin khawlai chungchang bikah ih hianin ih khawlai te pawh a zawng zawng hi chu a fai vek thei bik lo a ram changkang a ni tih avangin amaherawhchu a tlangpuiin a fai a hei hian ih len te a nuam a khawhei te a ti nuam a ih Korea ralkhat atang kan hriat ih ram thianghlim leh ih fel fai lutuk ang kha chu a ni bik lo a khawi lai emaw chuan tawp lai te pawh a la awm ve tho amaherawhchu a tlangpuiin an fai a ih chen hi a nuam a ni tih kha ka rawn sawi duh bawk a ni. A lawmawm hle mai kan inkawm rei ta sawi tur tam tak awm mahse kei kan han hmuh ve a pawh ih vantlang Vantlang inthiarna maw ka ngaih pawimawh em em chu. Vantlang inthiarna kan luh tawhna zawng zawng veng pen hleh deuhah pawh ni se airport ah te kha chuanin fai turah kan nga lo ngai ta ila hetah public inthiarna hrim hrim angah te hian bal zeuh leh chawp maw khatiang hi ka la hmu lo reng reng chu kan lut chhuak ve nual ta a tin restaurant ah te kan chawl a khatiang ah khanin khatiang anga chawp hnawk reng reng kha ka la hmu lo a tin. Ih ka kan la lut tlem pawh i la kal tlem anih chu pawh min lo ti mai thei a nia nih nih pawh ni reng a kan la kal tlem lutuk bawk a amaherawhchu an an thianghlim tlangpui vantlang thil nichina president sawi ang khan vantlang thil mahni ta angin an en a an ti thianghlim a ni tih kha an rilru a bet a ni tih kha chiang tak anih chu maw kha kha an entawn tlak em em in ka hria a. Ih thil tam tak nia an thianghlim an fai a boruak te a nuam a ih khang khan entawn tun tam tak an an nei a an hrisel em em bawk a ih tin ih ei leh inah an fimkhur ih a ni tih pawh kha a hriat a nih chu maw tin hmeichhia hi khawvelah tein a dam rei ber hnam an ni ni awm tak a ni a ih a bikin hmeichhia bikah pawh khan kan lo hmu ta chungte chu a ni a. Umm a sawi tur tam tak a la awm anga ngaih pawimawh pawh a tam anga hun tha tak min pe a kan han ti ti ho thei hi a lawmawm em em a ni tih kha Pathian vangin kan inhmu khawm a Pathian vangin kan ti ti a ih an ni pawh heti laiin awm theihna chhan te ih hruaitu an nih theihna chhan te pawh hi Pathian vang a ni a anmahni nun danin an zir bawk a Pathian duh danin a awm bawk a ih a ropui kan ti a kan lawm em em a. A in bula awm a nuam kan ti tih kha kan han sawi duh a nih chu. Thirtu zawng zawng te in za vai chungah kan lawm e.